He comment hi Facebook ah an screenshot ka hmu a, engpawh nise kan han chhiar ang a. Young fella hi professionally a ka artist pui ka mi ngaihsan hun rei tawh tak atanga ka thian tha ni bawk a ni a, an nu nen kan relationship pawh tha e. Comment tam tak ka lo chhiar hian mi rilru mi rilru la kawi tur zawnga a nupui hian a thik awm tih zawng te hi a tam viau mai a. Shooting zan pawn an chhungkuain kan awm thap e. A pasal a support that zia hrettu pawh kan ni. Chutih rual chuan hemi hla hi keima story base a min phuah sak liau liau a ni e. A bakah chu a bak chu ngaihtuah zui peih te tan aw rawn ti a. Music video chungchangah eng emaw deuh hlek a lo awm aniang, eng pawh nei se chu chu tun tum an ka la en miah lo va, kan en chhin dawn a, eng emaw chutiang ang thik tur awm ang deuh chuan an lo awm em maw ni aw tih kha a ni a, tin nge a thlir tute kan lo extreme mah mah tih pawh kha tun tumah hian kan en dawn a, tichuanin umm rilru fim taka kan en theih nan a sound hi ka mute vek dawn a ni. A sound hi ka mute anga minute li vel a ni a, chuan a speed hi ka ti rang hlek bawk ang a, rang leh lutuk chu tha lova, rang leh lutuk chu mood ah kan cheng thei lovang. A sound tel lovin a video cheuh chauh hi kan en anga, chutah chuan an chet dan kha an lo over em ni tih kha kan en dawn a ni. Ka la en miah lo ka tih kha tun tumah hian ka vawi khat en na tur a ni. Lo en tan ang aw. Rebecca la lawm sang i ex an in Zai ta a. Zai zel a. A hla a hla in hriat duh chuan lo in lo va en dawn nia kei chu a hla tel lovin te hian ka en dawn an chet danah kha engemaw riau a awm em tih kha nia ka en duh tur ka en tur a chu maw. A nupuiin a thik awm han tia a han insawi fiah hluai tur chuanin tlemin a kawr hak te hi awm a zau deuh a a bih hnai ang reng chiah khing te khi nge mawni dawn aw ka tia. Marawh chu. Khing te hi chu inhre sa kangah chuan engtham mah a ni lo ang a. Eng emaw tak thleng kha kan beisei ni aw. A zo dawn e, a zo tep tawh. Engmah la thleng lo a ni. An indin hnaih hle a ni ringawt a. Nge nia mi pahnih khatina an comment ang kha rawn insawi fiah phah bawk a hre chuang lo a. A ho an indin chilh ringawt a a ho a hla a hla thu a hla thu te a an kut a invuan ve ta. An indin chilh chu ni deuh mai khi a aw an kut an invuan leh aw kha kha tlem a kha pawh ka i lo chutiang a a khi khang te kha tlem in an hnaih ve deuh a. Zo trap a sound chu ka ti lo mai ang nakinah i ngaithla ve mai dawn nia aw khi eng te khi king te khi a va han ho thin a zo a va lang hmel tha teuh ve tak aw tak tak hian. Zo dawn a khimi khami sawt ah khan a hmel tha a hmel tha ka ti awmzia chu amah a lang hmel tha ka ti dan anih chu ni khan a zo ni kha zawng kha ni a ho hle beisei ang a pha lo khawp mai beisei ang a pha lo ka ti awmzia zawk chu khatiang a han insawi fiah khawp emaw khatiang a an thik viau ang an awm dan chu chuti khati an tih chuan awm pawn viau in taksa a in chak bet nual tur ah ka ngai a mahse eng vak mah chu lo thleng chuang lo a ka rilru a awm zawk chu kan sawi belh hlek ange ka ka beisei aiin a bawn lem lo va bawn lem lo ka ti awm zia chu ka beisei aiin chutiang in a sexy lem lo va mahse ngatinge khatiang a insawi fiah ngai khawp a lo awm kan tih chuan a ruh langin thil kan sawi thei ang. Rilru a dawngsawng tu tan chuan nuam lo mai thei a, mahrawh chu thil nihna dik tak a nia kan sawi ang a. Rebecca Lalawmsanga hi Mizo ina nuthlawi kan ti ang kha a niin ka hria a, eng emaw an comment na velah hian Mizo society ah hian nuthlawi va hmuh hniamna hi a awm tlat mai a ni. Va hei sihhnip tur a ngaihna te, tin hi raha tur a ngaihna te, awlsam leh easy riau tur a ngaihna te hi a awm a, chumi ni vang chuan khami title an neih tawh kha chuanin zak thei lo boruak ngam tura ngaihna kha a awm a ni. Hmeichhia hrim hrim hi chu kan hriat turah chuan hmeichhia chu mipa ai hianin an pawn zawk, boruak an ngam zawk tih hi kei chu ka pawm dan a ni a, mipa ai hmeichhia hi a video hmasa lamah pawh ka sawi tawh kha. Ram danga hnathawk turah pawh mipa ai chuan hmeichhia hian chhel daih zawk a, an huang nge aniang hei an huang tau chu a ni dawn em aniang an kawl huang daih zawk kan ti teh ang. Chumi ni vang chuan aah. Hmeichhia hi chu tlemin an lo bawn sak hrim a, a chhe zawk ni lovin chu chu aw thil a nih phung a. Chu chuti la chumi piah lamah chuanin nuthlawi lo nih phei chuanin eng emaw bawn riau tur a ngaihna kha kan nei leh ta zual ta a ni. Chumi ni avang chuan an chet dan te an awm dan hrim hrim a kha khatiang zawng khan kan hmeh bel zel tawh mai a. Chuvang chuanin ah hnam dangah hianin tiang feelings hi a awm ve ngem ka hre lo va. Hnam dang ka ni tlat lo a, hnam dang ka kawm tam lo bawk a, ka hre lo bawk a. Mizo zingah chuanin pasal nei zuai then leh hi an khawngaih thlak a ni. A chhan chu nuthlawi an nih tawh chuan fa nei tawh an ni emaw, fa la nei lo pawh ni ta se, nuthlawi an nih tawh hrim hrim chuanin eng emaw riau tura boruak eng emaw riau tura ngaihna hi a awm a ni. Khang tuna a awm dan zawng zawng hi lo en anga ai rangin kan ti anga, a nihna takah chuan nula pangngai nula pangngai aah leh Ni ta se lang chuanin chutiang sawi zui chutiang tur aw khitianga han sawi zui tur em em awmin ka hre lo va, a hla kha ngaithla leh hrem ang chu min ti nih chuanin a hla lampang kha chu ka lo ngaihtuah tawh hauh lo va, an awm awm dan an chet dan zawk kha ka lo en kha a ni mai a, engpawh ni se. Nuthlawi title neih hi a pawi a ni. A pawi ka tih chhan chu an van duai a ni. An hma lam hun zelah ka tih anga tehna kha a awm a, an lan sak pawh leh zak thei lo tura ngaihna a lo awm bawk a. An lo zak thei lo tak tak nge phei chu ka hre lo va, an lo zak thei lo tak tak a nih pawhin nula pawn zak thei lo tho a tih kha ka sawi duh zawk chu a ni. Nuthlawi aiin nula zak thei lo an tam daih zawk tute emaw thulak danah a tih ve theih tho mai erawh chu nula lampang va kah tel kher ang kha tul chuang lo a, a pawimawh zawkah chuanin he ah video tianga amah insawifiah ngai khawp a ah eng emaw a lo awmna chhan ber nia ka hriatna chhan chu eng dang vang ni lovin nuthlawi a nih vang a ni kan ti ang e. Chu chu a mawi lo zawng ni lo se khami nuthlawi ni vanga mi ten an hmuh dan kha a dang tlat tawh mai a ni. Nula ina nula ina heti chen a tih lan leh nuthlawi ina heti chen a tih lan kha chu dang daih Mizo society a kan hmuh dan chuan maw nula in heti chen a tih lan chuanin ehe a van mawi reuh a chuti khati kan tia nuthlawi in heti chen a tih lan chuan ngam huai hle mai a bawn hle mai a tih kha ni tawh a chulai te chu Mi ina kan dawn kan thlir dan a nih vangin a dawngsawngtu tan pawh hriatthiam ngaih chin a a tura ngaih chin kha neih ve mai a ngai dawn niin a lang a nih chu. Chu chu ka ngaihdan a nih chu. Nangni enge in ngaihdan comment ah lo sawi la, an awm dan khi mawi lo khan pa ve alawm mawle, a nupui te tan pawh thi kawm khan pa ve alawm mawle tih tur ang awm em? Nge denga tuna ka sawi ang deuh khan nuthlawi ni vangin an tehna sang mai mai zawk. Tih a kha maw? Lo chet sual pui hram a tum ang a tih ngaihdan nei tlat a kha, a ngam huai tawh sia tih ngaihdan nei tlat thinlung atang mai mai ni lo maw tih kha khawngaih ngaihdan comment ah in rawn sawi dawn nia aw, duh tawk phawt ang le.